pasal tha hrang vunga bungsom pakhat na ziak tu manu na chinza hrang vunga te ho chuan sukte ho chu an tangat ngata molian pui khoram ria chuan in ngatin an riaka jingkho war ve le chuak le ngalin an kal chaklom hle mai tlaya nia liam trep to ti chuan sukte ho pon an ramchin an thleng ve to a an pasal tha khup thanga phan chang to lampang chuan ro rel zat mai sukte ramchin le molian pui kho in kara hian luilian tak mai aluanga chumi lui kam sukte ho chan lama chuan sukte ho chu an in ngata hrang vunga te pon chu luilian tak mai mau lui pui an ti le lampang chu an thleng trep to a aral le lama hian khup thanga le anaw te ho po an in kul mup maya ria buk tur po seipu tin an sa a an salman te po an da zalen to hle maya tu ma han phuar be an nei to than lem lo atua po tan chuak se atlan chuak lo vaten an tur don sia baka mong pui khuwa kha an hal dar vek bok nen han tlan le na tur chuang an nei to chuang in a hrelo ani khup thanga po anga e thaveng veng hle mai an salman te po mun khata an ria khom tira han ven thran po ngain a hrelem lo hrang vungaten mau lui pui an thlen don nei ti chuan mau lui pui ra le lama chuan mei eng ut mai an huta thut maya chu vele an mei cherte timit ngalin an mei cher eng chun ron mu man lo hlova mau lui pui kan nanuama an kan ani chuan sukte hovin an ron mu man lo an hlau sia mau lui mong lam chu pan thla in kaina rem chang chuan zong kha zela suar dai dul lai chuan huta hlo mai an kai theita engtia ma lak zel chinge ti chu an hrelo tlang hle maya hrang wang chuan ka han thli thlai photange kan pong ka mai chuan an salman ten an tuar pha don sia ta hian lo om phot mai te u an ti a akal ka ngala thui fe a chhoti chuan sukte ho ri abuk po a thleng chho trep to ti chuan thom rak rak a hreta a thom nei ho lo chuan an bel chianga an khopa tu pui hi lo ni reng maya hrang vunga chuan a hnung deuh tang chuan an kova tu pui poron hoile tin hrang vunga an muthut mai chu mak atilu tuka adingoi reng mai ni hrang vunga chuan tu pui keima hrang vunga kan ni e an ti a tu pui chuan e khai ni mo I mail kan mu chu avalom tak em hetilai thleng min lo zui ni mo ma se an pasal tha khup thanga hian poisak anei lo te mai nia ke ni ho po du than tur tang kan nei to chuang lo chu wangin kan zalen phian mai zoka hrang vunga chuan kamulo che chu avane thak hle mai midang engsat nge sala hian ruai cheu anti a mi som li don chu kan lani anga a then chu kong laka hliam te tuarin an hliam tur lovin an thia kong laka te kanon phum bok antia engtin ngei ron lan thei zoka engtin ngei hriat tu pui chuan zona anga hle mai hrang vunga chuan tu na eng ma soina man om lo I thing fom lai kha han fom zung la mau lui mong lama hian kan in kul hloma hir le ta la zan lai an mudrea in ron chuak thei hloma ngem le antia in chuak thei hlo chuan kan tan ron pe an ol sam pha nge yang in ron chuak thei lo chuan in phen nan an mang don si chewa chu wangin rukin in hril chhong ula zanan mudre lai takin ron chuak tum ula in chuak fel tia chet kan ron la don nia atia chu pui chuan ole a rukin kan lo hril hlomanga kan ron chuak thei mai chu ka ring tu ma nu nau kan om lova baka khup thang hi angai a tha nge ni min da zalen khop mai ke ni ai chuan a ral lak son ati boi jok ni in ka ria a thut chil de ureng mai ani anaw te po a ven ngun tir thin khop mai ke ni chuan du thlan tur tang kan nei to lo ti ria in suk te ko pui haw longa an tho du lo narim tak min tho tir bak angai tu po ka ring lo tlan chuak po ni la pan lam kan thriat a ring to bok hek lo kan khuwa mong pui kha a hal dar vek to sia molian pui khuwa sar huai tu zabila ho te chuan hawlong an thleng to nge yang an ti a
รัวปุยจูถิงปอมตูนจงจวนอชาวเลตารัวปุยอันเข่งชาวจูมองปุยคนนุลาเลตังฟาลเฮาจวนรองอันโลโบละนุลาเฮาเทนขัดจวนตุยเตนโลจอยบกะเบสไอตูแรงในโตละไว้งายินอันงุยเงยลมไม่นี่อันเทนแต่จวนอันสูงแต่จ่าหลานโลช้ำเวบกะเอ็มติกะมามุโตโลตูระเรียกะงายินจ่าหลาจูมิดตุยเนนอันโลช้ำเวเมบกะตูน่ะจวนสุกที่เฮาโถไปโลทกตูรินน่ะทกตินแรงทกตูรินอันละดำเวรามลมอันนี้เบรไหมคูบทั้งอะไรนาวที่เฮาปอมุนขะตาทุกข้อมินอันทเวงลมแลไหมไฟเบลก็สูอินันนุยเฮาดาร์ชีนะคูบทั้งจวนเฮาลงกันเข็นมาเฮียนเจ้ารัลกันเข็นมาสักอังไอโดนะกันต่อยขมวงเฮาตูรันนี่เราอันลัลปาชิงเลียนันมิโลกันลัลปาชิงเลียนันมิโลมากเลลโตขบังเลเฮงสัลเตฮีจูไงสักฟักอันง่ายเราหลานชั่วปอนี่เสกัลน่าลำตูอันในโตจวงเรากันเนนันนมเฮียนอันหิมเบรตีอันอินเทรโตนี่อินกษเชียอันมานี่พอหันเอ็นเฮียนอันซัลใจโตเฮียอันตียอันนุยหัวมาจันเรียพอฮีกันไอที่โตล้อมนี่อันติซุยสัลเฮาจวนวินตัวระจันเรียจวนไอตาจันเรียนไอคำจวนมุดปอหุ่นเตอร์ไหมจัวปุยปนช่างวงอมุทูเตจันไลมุดเรลานามาลุยมองลำปันอังไอทูเตจูอริลชองเสละจันมุดเรจูอันงักตะทับมายอันฟันในเนมบักจูอันเรียบุกใส่พูดมายจวนเรียบุกซีร์ละมาจวนอันมุดคอมตีระอันตานโปทอมในลฟ้ามาลุยมองลำปันโปเอาอลสัมผังเงียงเลจันอะไรตะเฟไม่ติจวนม่วงจางทาวชุกลมินมาลุยมองลำจวนปันเสละเรียบุกทั้งโลกจวนช่างวงเล่เขาเตจวนอันหลงงากะลุยมองลำจูอันปันตีรุเสละลุยโลกานามัวเลียนปุยขัวเตตันชั่วเข้าอมนะลุงหุ่นลำปันฮาเซลตัวจวนอันตีอะอันชั่วกิมตาตีจวนช่างวงจวนใครเล่อินชุงเล่ขัดอินนูเล่ป้าเตทัตากันขัวฮัลรัลเวกตูเตนเนียกันเทโตบกันชัวจางโดเนียกันไม่เชื่อเท่าขวากันติกายังอ่ะอันเรียบุกโซกันหาลังดิมบีเขียนพูโลกันหาลเวเลทิ้งเพนะกันบิรวงอ่ะอันตำทำเสียกันกะหาลปุ๊บไม่อังไอโดนี่มินรอนกะเล็ดเวเลทิ้งเพนะกันบิรวงอ่ะตู้มากันอินเหล่าตัวนี่เราอันสิลายันโซเลมาอินกันบอดจิหาลังคูบทั้งข้าจูกิมันกับมาชนังอันเตียไม่เชื่อส่วนชิกายดีมตักส่วนอันปันไหนตาอันเรามุตุยจางลมแหลไม่อันเรียบุกจูอันหาลนันตาบีรุเลวัตินอันกางโชจันติชวนอันรักตะนุ่ยเมียบุกตั้งรอนจานชุกมาสาเปียงชวนทั้งหาลตบเมียอันสิไลกินได้โตเฮกเราเลยอันรอนจานชุกตะซุงไม่อัดเห็นชวนอันรินดาลมหอยชวนอันรอนกาเบลดเวบุกะอันสิไลอันโซเลจัดติชวนช่างวงจูเอาตัวรินใครเลยมีช่างเละสักช่างมาสามไงเหล่ากันนี่ล้อมนี่อีบ่อซุยงูเละอันเตียเอาตัวลมินอันบ่อซุยตาสุกเตโฮทูพังอารวยโตไม่เฮาจูอันซาดเล็ดตบไม่คูบทั้งเตลำจวนปนิไลอันรอนกาบทัลเวบกะช่างวงอปออาจจะสอดเล่ไม่อาจจะพูดหูมไลอาจวนที่เสนฟาร์ซอยไม่ทินริมนั่นเองทกชัวกันนี่บกะอันงำลมเล่ไม่อันคือซอยเฮียนี่เป็นไม่คูบทั้งจวนอันเอาแต่ชัววินตัวไม่รัลลาเขาจูรังตะกลาเจ้ารัลลำปันตัวจวนอันตียอันหลานดัตซุงไม่ช่างวงแต่จวนอันเสละอันพากเปียงจุดิมนัเตลเฮาลวินอันสันฮัลเสียเซลไม่เหล่าน่ะลาวัดหลานเชียนนาจูอันหลานจักลมเล่ไม่อันทิลเกนเทนขัดแต่จวนเหล่าเซลซูลไม่นี่ช่างวงจูฟาลเล่ไม่พากเปียงจวนจุนกเซลไม่โซลเฮาเหล่าจวนเสละเซลรัลครัมริลุยจวน
คูบทั้งอะไรนาวเตจูพตาสร้างวงจวนตลานปะจวนคูบทั้งปัสสาวะจูกับมาเฮียนอาตานเชตด้วยอันนี้โมอันที่สุยาจูเวลคูบทั้งจูดิงตาอันเขาตุป้าเบรดินตากจวนบิดังเขาปอจูดิงเวอินมีสมไลจวนนี้สร้างวงจูอันมาจวนดิงเต่าเมียอาจจะปุยที่เส้นกายน่วงไม่จูหุ่มเห็ดเล่ไหมคูบทั้งจวนคอยลำมีเงี้ยอินกันอินริงเหลาไลมินนไปทุดไม่แหล่อันที่ครางวงจวนก็เหลาหลานินกับขัวอีเหลาหาลงมาโมมีอินริงเหลาไลไปที่จูอิเทียมซองตะกันนิลอมนี่อันที่สุยาคูบทั้งจวนตูเงี้ยโมอินี่แหละกับมาเห็นขัดเตียงตรงงำอันละอมไงเหลาสินอันที่ครางวงจวนอินริงเหลาไลอินกาลุมอินริงเหลาไลอินกาลุมตักมองปุยเขาปัสสาวะสร้างงูรฟปาสร้างวงกันนี้ตูน่าเห็นสิไลเตลวินกันอินมัดสนตาอิตลันเชลโดนเงมินนไปโดนอันที่คูบทั้งจวนสร้างวงจุงุนทุกตักจวนอันนี้นะอันเนโดนอาเชียดเลววังจวนอันนาวเตเนน่าจวนอัตรงตั้มไม่อากาศวัติชีพเตอูก็อินรอลบวยไปเลวอันที่อันนาวเตเขาจูสมไลไม่อันละนิปกะคูบทั้งอปออาสามเหลวเล่ไม่อันนาวเตนปันเพย์ติจวนมิงเลียนเตเขาปออันนุนเทงเพย์เวรลไม่คูบทั้งอันจูหมู่จวนอาศิลายจูอุวัตินอัลลาวจูสองหัลจัดสร้างวงจูรังตะกัดลานเพย์หัลินอัลลาวมาสาปียงจูอาสัตคือเพย์ปอบไม่มิงเลียนเตปอรอนเซงหัลินสร้างวงนุ่งจุนรอนตอลสูงเงยไม่tal tum lian po chen ale kher maya ama nei tu piang chuan thal hal zot thi ni maya ka thu po thin rim na ne na ron che ani boka rin ai dei chuan rangin alo chak rewa sang vungan amazo na mi asa thal le phei pop pa chuan khup thanga pona silai chu lo lek kang mana a met che ti chuan sang vunga chu zuang phei vakin awa bo mana silai po apuk ringang maya ma se sang vungan avapo man avang chuan tu ma ka fu telova sang vungan avapo thu top kha khup thanga chun a ke lo leng vakin sang vunga chu hnung lama a leng pheidor maya minglian ate pon anti tur chu anti zo to aniange khup thanga chun ron hual ngal tu maya sang vunga chuan ngoi te u thian te u hei chu ka chan pualani me in ring lo lai pe a hrat boka cái ring lai nge hi min han pe te se antia sang vuan chutia anti ta ga chuan ming lian ate po chu an pi loka chuan thu thave ta khup thanga pon du thlan tur tang awm to lo ti hria in a chempui chuan phora ni ele pasal tha de chu kanin ma chan tur lo ma se thil pakhat ngen du che ka nei chat mai antia khup thanga hi zong mi chalak ti taka a thuak hi mang thina a heti wang hi nia tun thleng ala dam central ni tun tuma ero hi chuan sang vunga ma chon tlat maya a hun top na tur ani ve to angem le o khup thanga chuan kachak zo ka ni chu kachak zo ka ni chuan I thian te hian min chu tur ani ang antia sang vunga chuan ole te reng mai lu sei pasal tha ten kan tiam to chu kan hlen thin iding changzo kani phot chuan isalen mang antia khup thanga chu ron tlan phei phutin an zuang kang vaka sang wang chu han chuk sa an tuma sang wang chu ol sam takalo in hersonin anung sang a tak chuan a chempui phek khlai tak mai chuan an hem chui maya khup thanga chu zok maya anung chu adom phak che silo aban chuan in a tuai pa zok maya an nga ron ding mar le in aron vir phei zok maya sang vunga tan chuan engte ual ani lo hle mai sang vunga chu lo kun hiam zevin na lo te hiana mala chuan lo zai hroi maya khup thanga na tilu tuk chu aner nong mai sang vung hian adu chuan a that thei reng to ma se he pa khup thang hi chu apa that tu ani ba ka an khuwa hal dar tu ani wang hian ala chei kol vel mai chu ni khup thanga chuan ron pan hnai le in
Srang vong chu han sa le an tuma srang vong chu na kut alo man sakin voi khatan vir kual pui popa api athing den dot nan chuan an hmangte reng mai o khup thanga chu thingbula chuan atal fuat maya srang vong chuan pan na in min ring lo lai thata engma poisak nei lo pa hei hi chanto reng ani ti pa chuan a ngonga chuna sat bung ta mok maya an hanin beizo chu valu pa thanglian chuan mau thein tui aron kenga srang vung chu pe a srang vung kan lum zel donem an ti a srang vung chuan cheural khleng zakin kan umang chule kan pha ka piang tha sel tu ma se kan fim khur deuh to chu nga yang kan hlat ta dewa an silai te po an so thale man vek to dona kong laka po min lo chang thut thei chu wangin fim khur lo wakan vak mai zongin mi le sa kan in hlo thei ve tlat an ti a mingli na chuan ani chuan muang chang lovin kalang u o hroi pui sat pui zam reng su mualien pui khuwa deng chu kovin hey an thilla kho hi inau te then kat khan kir pui sela athang chuan mong pui khuwa sala an hruai chuak ta te kha lo va sui ula in bi ruk na mun lung mun kha lo va hruai thling sela thang abak zong hi chuan I nga lang an ti a an kal zui ta a rang vunga nen chuan an dok pura nu chu chui hran po angai lem lo a pehen hun maya chun chafa khun don chuan cheural pon thleng don tamaya ar khuang an han hriat ta ka chuan rang vunga chaw ding chata e khai khuwa kan hnai tlat to mai tlan che ho khan cheural thleng man ani mer tlat chuna han lu chil zong a chi lawang an ti a chuti lai chuan tal tum le na chuan ani chuan choi ei phot mai teng tuk chuan po kan lai si lo karila tram to riau mai alo ti a kak thua mangai dan ni lo lutuk chuan o tal tum le na ril rus lo sen ve thin na lampang la hi o cho ti ring mai du le kha kamilula khi khelte ti pa chuan tal tum le na lama chuna milulak chu the phei thuai mai a tal tum lian ala chuan imilulak ber kher la hi atui lo mel e mai kha ak thale ro milu I voi kharlak vena ni le ngala ka ei sak dai mai zong che chuan idam chung in milu dang I khai to om top si lo alo tia anui hu mai a ka thua ma chuan tal tum liana voi ui pa an ti le khera anui ho tlang le ta dial ani he mi te pani la hi anin soi sareng maya anin ngai ber pok chu ani ber hi valu pa thangli na chuan engpo ni se khulai thang deuh korte kara khuan izuk chuk phot mai tengu at kan zu chuk lo songin hetila hian tu te mo chuan min ron nang ching hlo da nge an tia abak chu kan ngai tu tang to mai don nia an tia an chuk ta hloma an thleng kha chu rinai te in a hmun po alo birua anin ngat ta sapa mingli na chuan hei kan om na hi a that viu hi a kan nau ten rila tram to boka ta hian choi fak phot mai teng an tia chulai hmuna chuan chon fak ta a cho fak zo chuan mingli na chuan kak thuama le hruai pui hian minon zui sela khup thang ho te zinga tlan chi angin khuwa kan valut ange andin hunte kan vachian ange rang vunga zong mi zinga dok zu mai sia an lo reu ange atia mingli ana le khuai pui le kak thuama chukal tura an hanin siam chu tal tum le chuan kak thuama chu ka ngai tu hle mai vadak zot suang che an hriat chu che chuan ilu izuar avaningot don sia antia kak thuama chuan min ngai tu reng su kha cho thingte kha lo ei tun la ni mai antia an kalta cheural kholung do an han thlen chuan an chak thing kung atang chuan kha ding hal ru khoilam mi tinge inni aron tita minglian chuan hawlong khuwa te kan ni e ral kan ni love rin lo takin be kan tok thut maya
kan ron tlan chi ani hi an tia thingkung atang bok chuan ani chuan in kal tlang thei e aron tia an kal tlang ta ko an han lu chu mi an lo tam khop maya lalmual lam chu an pan chawa lalmual a chuan hliam tur an lo om nual mai minglia chuan hliam tur singa pakhat chu a hre chiang khop aka hliam nge yani ti po a hria chu wang chuan hruai pui le kak thuma hne na chuan phim khur deuh angai ni ti pa chuan kak thuma ban puam chuan a chem chuan an zai kak pop maya a ti sen chu ron chung hal zur zur mai ti kha chuan min ring hlel to ho lawang an tia lalina chuan lu an han dila tlang au pa chuan kong aron hon thuaya an han lu chu an lo tam khop maya molian pui kho hal tu te ho khup thangan a ho ma saktir ho kha an lo latang khang chu alo nia hawlong khuwa pasal tha te po in chuat zau duaya chuan an lo thutar thup mai minglian te po chu an lo ngai sak vak lem lova an zinga pakhat chuan nangni po khup thanga nau te niang mo in ron tlan chena sawm hle maya ti pa chuan kak thuma ban hliam chuan ena khenna tur lo zong ve phot mai teu atua ma kanin boi pui man to lo kan tam ta dewa alo tia minglia chuan ole engpo ni se kan han thu khan dai ve photange an tia asir kila chuan thut mun rem ve ta sukte khopui hawlong pasal tha ho zinga chuan cheura lalpon thunei na anei vak lo ni mele hawlong pasal tha te chuan thunei takin rowan rela an po ro hlom hle mai an tong kam te reng reng po hriam hrai mai ani chung pasal tha te zinga an ho tu en deuh ber mai zabila an ti mai chu cheura lal thut na po alu alan hal mak maya lalpa ber po asira chuna lo hoi ve mai maya hawlong pasal tha zinga chinga chuan tuna po kan nau te ho an ron zui ngamania hetalo ngak mai lo hian lo changila lo hup barila a thamai lom ni an tia a then chuan hawlong lam pan tlang chuan du'a a then chuan sal ho hi hawlong lama hruai phot ni se an pat sal tha an ho tu en deuh bik zabila chuan ma tha e pasal tha chong dum ho te khan heng kan sal hon te le ralak thil te hi hawlong an lo thlen pui sela keini ho zong chu kan kir le anga khup tang ho te ron zui tu te chu kan lo changang kan lo hup bar tur ani an tia an phun nuai mai zabila chuan ka soi chu tuin nge min hial an ti tuara an ngoi te hloma chu ti lai chuan minglian ate pon lalin chu chuasan an lo tum ve chia zabila chuan ron muin kha nangni ka khoi veng lam ngei ni aron ti thut maya minglian a chuan lalin an lu ma a mi ti alo ngai thak zeu chu mangtangka in veng mong lam mi te kan ni e khup thanga pol te kan ni e an tia zabila chuan ani tak chu lo la chuk lo lok teu khuaron thlen tlai pola in tang ni in ka hria enge chanchin khup thanga po hi avaron lang har ve achin te in hria em an tia minglian chuan thei top chuan kan lo danga hei ka thian pa hi an han hliam ta ka khan kan ron tlan ta mai ni an ti daya zabila chuan chutilam ka zo lo che chu thadeu khan min han chang la mole ke hi zabila ka ni ti hrenange an ti tur maya o te reng chu teng chui mai ani minglian chuan o kapu ma ni ma zo na khan kan tlan chiam hlom sia abak chu engma hriat ka nei hran lo min la ron zui zel ti chu ka hria an tia zabila chuan doi zep hlom lutuk mai kan khup thanga po hi lo ne pru riau ani hi chuak rang ro ati tatuar maya minglian ate chu an chuak ta cheural khuwa chu an han fangkol thuaka zabila le ho te chu an tam tham hle ti po an hria te cheural kho lung do lam chuan panta ral veng chuan lo ti ding le in an kalna tur lam
azot le a minglian a chuan chu ral veng pa chu hansa bur mai chu du dewa ma se in sum ram hei haulong pasal tha zabila chuan min tir ani hi antia khoilama nge tir chuan tile khera minglian a chuan aning ta deuh nge ni tunge ni a in hriata zabila min tir na chu i hredu tak tak nge zabila hi i ma chon phot du antia chu vele ral veng chuan kalru ti ta chul maya minglian ta chuan hrang vunga te tom na lam chuan panta a an vathian chuan hrang vunga chuan chanchinan lo zot thuaya taltum lian a pon kak thuma ban puam chu an lo thlek vata nang hi i vatong tam le pekaniang mo kak thuma chuan an pasal tha ber mai kawa beng deuh om le an lo ti ve vela minglian chuan cheu ural chu kan valu theya molian pui khuwa salaman tu te po an lo la om hloma ral veng point da uluk khop mai an pasal tha chong duma ho te chuan an salman te chu haulong lam thlen pui ma sak pui turin an kalta abak zong chuan keini ho hi milo chan an tumani anon chuak che pang keini ho po kan in thiar filim deuh angai don ni in alang antia valu pa thang lian chuan kan thlang dewa khuan chuk phot mai teng u chuta chuanin kan rel tlang thale don nia ati ta ka chuan ani suan thata hloma minglian a chuan eng tin nge niang le kan han che chuang le sukti ho hi an la tam tham na samai sia antia rang wonga chuan keima ni min lo chang tu te an chuak felta mo tia kho chung kan lu chilanga kan hal dar vek don nia molin pui khuwa sala an man te an chuo pui man chuan kan zuinga mun him lama kan kalpui phot don nia a thamai ngem thanglian antia valu pa thanglian chuan a thang an ni lampon pui sakan nei lo kha atu te ma hi dim pi kan ngai reng lo kan do theina hi pong porna nan mangtlat thina chu wangin khuwa chu kan hal vek turani antia rang wonga chuan tiru le i che chuak ang u cheural kho hi kan le lu angai dona chuala mata kan lu mai angai don ni tin an chuak ta cheural kho chu helin chakla matang chuan an han thira minglian a chuan an chuak to nge ni in alang khu anom dana khuan antia rang wonga chuan chuti chu i zuklu tang u fim khur takhan in silai khamet per mai theitur khan in ring rengang chu rang wonga po hian sukte ho poisak nei lo dan em hi makati hle maya chu wangin han dim do e tum vak bik lo in ma sa tang khuan kan hal ngal miang che ron lak tuma piang ka thal top mai tu silai in ka rualin in sole hal zelanga silai telwa min ron pana piang keiman kalau bitum zelang ngun takin in indonia antia an chuak ta in masaber an thleng don ti chuan cheural kho tlangwal chuan lo muin ral an lo kale ti in au tre teng tung maya in masaber chu hal ngalin in chunga tanga ron tlan chuak chemnen aron bei tum tu chu rang wonga chuan ne zet thian alo tlo leng lop maya taltum lian chuan apan hnaya nazet mai chuan alua tak achum ngek mai boka azal ngal te mai chutia in an kang tak hlua chuan an phek boita in chu a in dotin an hal khazel mai sia akang thudu em mai boka pasal tha rang wonga chuan ma hruai zelin fim khur takin akal zela amit chuan kil tang chu mel kual rengin minglian silai chu apuak thuaya cheural tlangwal pakhat chu atlungal top mai an kal zela in an hal thazel boka cheural tlangwal ho chu lal tual zola chuan lo tlan khomin tran an lo kho ve a an lo kap let le thut maya rang wonga po rang takin thingkhon phena azuang lut ngala silai mu chuna fu teu kher mai anau te ho po in phen na zong halin an han kap let ve a lal tual zola tlangwal lo khom then kha chu an thal phung maya cheural lam hian silai som or ba kan nei lova a silai nei ho zongla
rang vunga te lo chang tur khan an chuak zo ta sia ma se chung chuak ho chuan cheu ral kholama silai puak ri tele mei khu chho ngu an mu chuan zabila chuan anaw te chu ding tur chuan an tia kan mel ma te nen hi kan in sul pel nge ni fin an chuang o kan chu hlan changin khua an lu chil tlat mai man mo taka ki rangai tlat mai haulong kan pan tir chong duma hote an nang chin ma nge in kan thlen man angai don ani an tia chak tak chuan an let le ta hloma an tam tham boka an risung sung maya rang vunga pon man mo angai ti hria in cheu ral lam te silai puak a re ta ti chuan rang taka zuang chuakin atlan thangala silai lo so mek te chu dim na tel hau lo chuan asa thal pop maya ming liana thang liana tal tum liana sat puya roi puya kak thuam te chuan an hnung ron dolin an chem an ron phor thava an ron sat ve si hlom maya rang vunga pon a mazo na ding to phot chu a dim lo hlom hle mai an hnunga ron kal mu lian pui khutlang fal te chuan in chu an hal thei piang an ron hal ngal zel poka molin pui khuwa te po thinrim om reng an ni e an chunga sukte ho che dan khan an thinrim na atong bo ve aniang e rang vung chu lalina chuan an zuang luta silai pu ngal thuai mai rang vunga zuan lu rual khan alum hala silai mu chuna fu lo hlova lalin chunga mi lo om te chu an tlunga zoi mai ming lian ale thang lian a por ron zuang lut ve ngalin an ron ri ve ngal chor mai chem in khakri po ar thuai mai a chutia lalin chunga rang vunga te an chet mek lai chuan lalin pon lama kak thuama chuan lalin thlang lam chu pan puin in chu an hal khazela kak thuama chuan ka u in tha min tha sakman ti pa chuan in chu a hal mi maya rang vunga te pon lal in chunga mi te po an that kim viawa la thilo dewa la thotok ten om boka cheu ra lalpa chu rang vunga chuan an tham thova cheu ra lal ini ti khrelawila ka zu a hau lawang che hei ka thian pa minglian hian min hril hlova iwan nei ta ni minglian hi hria em an tia cheu ra lalpa chuan an en chianga o hrie ka ina ange hian vo in chon her vel khan aron lut an tia rang vunga chuan i hriat na pola thahle mai lal ini boka inun ka zuang tuna hian in pui fanau te nen hian tlan bo ngal ru sukte ko pui haulong chu pan hau su kalakal le na turani haulong po ka hal dar vek don sukte ho hian min ron dim lo thin boka ka dim don bik lo chu an tia lalpa chuan valo om ve kanun min han zu chu atia anu pui fanau te chu ko khomin lal in an chua san don ti chuan ron hoilet lein vala tunge ming an soi thin rang vung hi inni mialem an tia rang vung chuan o ni e kha in ma mo tur te kha keng chuak ro in hi ka hal don ani an tia an ken chu thei piang keng chuak chuan khuwa chuan chua san ta lalin chu hal halin rang vung chuan minglian amuan chan chi don lo tlat zabila te po an ron let le mek karing chu wangin haulong lama salan hruai te hi kan vat angai ni an tia kak thuama te lama chuan chak takin an tlan thangala kak thuama te pon in chu at khotop thleng an hal kha a rang vunga te pon an zuk fina cheu ral kholam tu ma reng hu turan tolwa silai som lai chu an nei bela nila chu tla trep to a haulong khopana kalmek chong duma te po chu an tangat ngata chong duma te po man mo lo takin an kal zela ri buk sang na tur tha an mel kual me kani haulong kho pasal tha chong duma chu angai a tha hle maya sal ho po muang chang ina kalpuya angai thatna em chu a pasal tha zabila ho te chu an hlo tling hle tura nga in tuna po cheu ral khuwa chu sanin an ron pan ve mek to aringa rang vunga te pon chak tak chuan zela
khua po thim chan ta a mei cherte siamin chol lovin an kal zela an ma hruai tu hrang vunga chu a chak hle maya an phameu lo chu ni e hrang vunga chu a fal to hle maya thui fe an kal ta ti chuan hrang vunga chu ron tlan le tin ming lian a bula chuan kan phak ta e tuna hian kan pi amol ruama son an ome a then chuan mutui to hlom khopang an tia valupa thanglian chuan ma se kan mi le sa te an lakol vek mai sia tuna kan chet hnal mai zongin in phen nan an hmang nge yanga kan che fu lo hle thei chat ani alo tia hrang vunga chuan tuna hian zabila le a ho te chuan helam hian ron pan ve me ka ringa an ron muang ho lowang an ron thlen ma nge ya kan chet nge chu ngai ni eng po ni se minglian an hian kan vachian anga zabila te chu an lo thlen man pon tu man chet lo tholo mai ula in lo kian san hri phot mai don ya a chan chu an tam tham sia baka pasal tha tia in chal pasari ngot antel ve antile ngal sia antia minglian an chuan kalta mei cherte timitin thom tim tak chuan an hnai zela hrang vunga chuan buk pakhat chuan bi dek deka atu tenge molian pui khuania atu tenge sukte ho ti po a hrang thei chat lo maya che sul an hlau sia minglian an chuan an tol hnung le ta ria hrang vunga chuan buk so hnai le dewila zan zun ram thiar lo chang phot mai tiang alo chuak ma saber su thom chu man lovin aka kan hupanga mun himchina kan zon hal nal nalanga molin pui khua alo ni hlo chuan awan nei thlakanga sukte pa lo ni le kan that hal mai donia antia buk phena chuan an chang taran maya reilo te a chuan pakhat churon thovin apia dewa chuan a zung ta a hrang vunga chuan pan hnai vatin aka va hup thuta minglian anen chuan an zon tanal nala mun himchina chuan thain hrang vunga chuan thomi chu chuan inun ka zu lowang antia minglian chuan molian pui khua iniang mo an tingota chupa chuan a chang lok lova mengphok tak chun en ho rungot maya hrang vunga chuan chang vat ta che mole anti ta ka chuan chupa chuan o ni e atiba nok maya minglian chuan e avati sia em keini hi mong pui khua kan nia kabulami hi hrang vunga ni hi antia chupa chu mengphok hle maya hrang vunga moi ni I ming hi kalo hreto thina sin kan mu thei de chu kalom hle mai sha antia hrang vunga chuan valet le thoila molian pui khua sala an hruai ho zong zong te aruk thei ang perle thom nei lo ang perin ron hruai chu kang che iron hruai chu kim huna karon che ve thungang antia chupa molian pui khopa chuan ole atia ale tangala reivak lo nuwa chuan an ron in zui chuak ta dam dama an tam tham dewa thom an dim seng lo nge ni chong dumanaw te zinga pakhat chu a har tlat maya a tho chuak chuan sal ho an tlan chuak ti an hriat chuan aw vakin salan tlan chuak ania tho thoi te u an ti tuar tura chong duma chu ron tho chuakin nge mokhati aw vak mai chu le khoilema po kalse an tan be sei tur dang om chuang em ni du le tlan chuak se kan zong hule rang don e mai ti khan kal mai te se antia chuti lai vel chuan khuapon varlam a nei ta hle maya hrang vunga chu kal hnain mei eng china chuan an dinga tuna hian sukte ho kha kan hual vek to cheuania dam in la du chuan in pasal tha ho khan tlan ho wang ro molian pui khua atanga in thilla kho kha nu cheula antia chongduma chuan atu chunge moinia mi han bum mai thei in rin le olsam tak chuan heng thil hi lak sak thei min ring animo ate ulo mai sal chuak ta te po kha ka hruai let le vekang antia chuti lai chuan minglina chu au thotin chongduma te ria bu khol vel chuan mei chera eng ta sup maya hrang vunga chuan I oi na nge in let fe in kan tamang silai ko morin atin thup cheunia ti hi in lo hrewe donia antia
chong du ma chuan chu ti chu I ho the mang hian min vo be ti na emni mi pa takin che ron thola ti nia kamma hian ron in lan hai te che an ti a rang vunga chuan nei le zola ani te chuan mi pa takin kan in ma chhonang chu an ti a chong du ma chuan ron pan na in a chema phora rang vunga chu ron ve phei tan ta rang vunga po a ri ru man mo to hle maya a chan po tu na hian sukte pasal thaten an ron po tep to aringa arang theyang bera ma ading me ki chin fel angai ti po ria molin pui khuwa salde chu la theyang ber thlen pui angai ti po rebok chongdu ma chuna ron zuan ta thut maya rang vunga po lo in ring man lo teu kher mai alo tol nung dor maya pan hai le ngalin a chem lian thatak chuan rang tak chuan an sat ta a chongdu ma po lo in veng seng me lo chu ni e rang vunga kut thak chu na in asat rang nam na samai sia a hliam phung maya rang vunga chuan an sat le ngeka atlu sang thal ta huang maya chu vele rang vunga chuan ole tunge ron pen chuak le don le an tia an ngoi thap maya ani chuan in silai theu khada in tlan che theyang an tia rang vunga chuan uluk takena mel kual renga sukte ho chuan voile khata silai chu meichher englama chuan an het puak ta thut maya rang vunga po in se seng thuain an naute ho po chuan an ka plate vengala silai an nga boka apuak ri po in chon zut mai sukte ho chu an tlan dar zota rang vunga chuan kan man bo angai sala an hruai ho hi mun hima kalpui thuai ula an thil hu chi ho nen son kal thuai thui ro hetilaya hian zabila te chu kan lo changa nge minglian ate wal upa thangli ate le kanau te nen chuan kan lo changa nga hetilai mu he thei chen kan lo ti ko ta yange antia abak zong chuan mun him lam pan chuan man mo takin an chu puita a bungsom pakhat na lo zo vele ta a bungsom pani na ilongai chang le donia mutui mang tha vek ule